Natur sual thil ti theina nima sela iswa zara nena changtu te kan nia hetilai ri til kama hian phun thatak mai pathian in min buat sei saka wai me le khatang roi tu vc te kal tlangin kan rin phak pakin program heta min buat sei saka wang hian pathian nena ma sa in khotlang roi tu tenen lom thu kan soi duwa Tina tur sual thil ti theina in kan rama mun achan to lo na turin he na thu mang hian kan thalai puite le zoram mi puite kan in au na ni selangin o thina khoya nge I tur chu o than khoya nge I ne na chu ti hi ahun alaron theng do na ni thina nge po athi let ve hun tur hi ala theng do na he troi thei taksa nge hi troi thei lo na taksa chu ngai chu achang tu turania he thi thei taksa hian thi thei lo na taksa la chang don ani chu tuna kan ma bakram ania wangin he la hi ma sabirin kan sange Oh,
ti tura pathianina atlan le achandam fate kan ni to awangin thil tha ti tura din le siam kan nia pathian kutchuak liaw ama siam kan ni awangin thil thalo swal kong kan zo chuan kan pa kan pathian min siam tu min din tu thinlung kan tina in phuba latu ama hian ti lung oi lo kha hlawm em ti chuanin tuna hianin ka thalai puite zoram mi puite nena kan ngen du chu ruite kan lo cha ka thil sual ti te kan lo du em maya ruk te leb ruk ei ruk te mi soi chiat rel chiat na khang song a thalo lampang te rui kan chak tlat na thinlung te kha khoi atanga kan nei nge kan ti chuan pathian thinlung ni lovin diabola thinlung ania pathian in chu tiang ti tur chuan kan thinlunga chon ada don lova swal thil ti thei diabola bumtua kan ti khan rui chak na te thil thalo drugs khoi du na thinlung te mi ne na in ti buai chak na thinlung khang song kha diabola atanga chuak ani ti sia ilangin pathian chuan nun na thlang ro in nun theina turin ati zela kong tha min bua sai sak zela min shil mol mai ne bible mangin chu wang chuan tuna thalai te kan poimo tan don chawa kan ram din thar tu tur le siam tha tu tur kan ni to wangin rui man kan ni to lova drugs emo in chiu man kan ni to lova thil thalo ti turin leilunga hian pathian in min din lova thil tha ti tura he khovel hi kan lalpa le a krista lal naram aloni ta bible kan huang kham he khovel hi kan lalpa le a krista lal naram din tu tur chuan keima ni nge hi pathian in kan taksa kan ril ru kan ngai tuana kan thi sen zungzam song hi min man adu to awangin pathian man thein tuna hian om toila ti hi zion ministry kal thlangin kan pathian hian min autir mek zelania manipur lama ti po kan kala hian barmal drum chunga te khothlang lam voina tripura lampang in lo kalang em ti te mases te kan han donga pathian in rem min ro sakanga zofa te kan na apia nga hian pathian omani ti kan riat angai ani zofa te hi eng tenge tu tenge kan ni chia te hi kan lein re chuak lova pathian nam than a vo bi a beram dik tak te kan ne wangin beram ni na kan haya beram lo angin kel ni na angin kan nunga kan ram hi kan ram dik tak pathian ina min pek ane wang hian alo lua tu masate ram mangai lo tu swasam tu ti chereu tu heng zong hi bible kan muang khan kanan ram masa cheng masa te khamilian pui te an nia khang te kha pathianin zo swan ne na in that chimit vek tur ania tiang khan lo lua masatu te aram nei tu anga ma se ni si lo te khang zong kha tu na chuan kan hne vek angai towa ram nei tu dik takin kan ram kan tin tharanga kan mangayanga ram ngo ran nung ran sa engkim mai hi pathianin in thu in tir ula leilung hilwa khadro ati ni chuwangin kan thu turin engkim hi kan thu nei na hnuaya dona tlang thiang nim nun tak hi kan rama ke ni hi pathianina adin tura min buat sai min ko me ka te kan ni to awangin tlang thiang hi ma chuan in ti na to lo ran sa te ran nung te mi hring te khang song kha bong pa te chingnia sakai bak nei kan ti song te lung rual na zai on tlang ti kan riat thina kha atakin kan rama hian pathian in thlentir atum tlat to awangin tun huna hian zion ministry mi har sabik te ta na pathian ina aboma min man ato torol le abom ruwa ka min manga kan unaw kan zai thiam tak tin stay sangkang taka te kateng khan hunan mangve thina aro puya ma se pathian ina stays min bo sei sakvena mite ber mi har sabik te tan chuan kong sira hian mirathei mi hausa million le mite te ban phakin stays min bo sei saka atlom ema keini chu heteng te mai hi kan nia wangin kan za lo ma se pathianin man ruwa
thil te berpo mang thei he talen zai theina min pek pathianina mihar sabi ketana abom ro kamin mangdu hi pathian ne na po hian kalom em maya mihar satin inlua man tur pek tur ten nei lova ges nei lo te khateng khan har sa na chi rang rang zai on ministry hian ti hian nangma ne mi puite kal tlanga in thil pek ron tling kho ma hian teng khanin an nei theilo te an ti theilo te ti sakin alo oma nangma ni zar ania nangma ni kal tlang lo chuan pathian a che theilo chutiang buk chuan kan ram hi din thar le siam thar angaya nangma ni keima ni tel lo chuan pathian a che thei chuang lawani ho din tharangu ti in kan in ngen lom ania rui man kan ni to lo ani in i sing man kan ni to lova thinlung thiang him puila tharau dik tak kan chan theina turin kan ram hian min aw me kani ti kha hriaila kan ram hian din thar tu angai kanan ram chunga milian pui kha kan that chimitanga chuta chuan kanan ram chunga chuan keinin kan ta nge chu kan cheyanga kan din tharanga kan siam tha anga pathian in mal min som don chawani tuna hian ama du dan anga kan nun chuan pathian mal som na hi kan chang na sadona kan ram hi ala ro pui berdon leilunga hian khovel nam tin ten kan eng hi an la ron pan don chawani bible alo in ziak sa vek to khovel ram ro pui ber kan la ni don ani heti mai hi kan ni reng don lo keima ni hian ti tur kan nei to ani chuwang chuan kan bule balte pathian in ale tam takin ra aran chhuati ranga sakor be mei buktiat ati ang chi te grape on chawani tuna hian ama du dan anga kan nun chuan pathian mal som na hi kan chang na sadona kan ram hi ala ro pui berdon leilunga hian khovel nam tin ten kan eng hi an la ron pan don chawani bible alo in ziak sa vek to khovel ram ro pui ber kan la ni don ani heti mai hi kan ni reng don lo keima ni hian ti tur kan nei to ani chuwang chuan kan bule balte pathian in ale tam takin ra aran chhuati ranga sakor be mei buktiat ati ang chi te grape te po alet za somnga za te somnga ka teng khanin ra aran chhuatir to don ani pathian du lo zong anga kan omero chuan hei ai na sajok khandai kan maba ka hian om bokani ti kha kan hria tangaya mal som na lampang thir tha ti tur khan zo ram me puite kan in nge na ni achelam nge kan thlan do na pathian mal som na kha nia thlan tur chu kan ta na dam na le hri sel na tura chuan pathian du da na om kha ni tu na kan aula la min autir na thu kha pathian mal som tla ka ra kan chhuat theina tur chuan chi kan tu phot kan ron the phot ania chi kan tu nga aron to chhuwa kanga jungte alanga na te alanga aron ku mu manga apar chhuwa kanga chuta chuan in ra aron chhuwa don ani vai khata chi te thlai chi te kan tu hian aron ra ngal theilawa aron thang lian chawani chuwang chuan kan pathian ina zion ministry kal tlanga hetenga chitha aron tu na hian enge he chi hi latheu turin kan in ngen ni selangin kan ram hi kan thlai thar te kan eile in kan boruak hian hrisel na thar sel thar vitamin tha chitin reng kha min le pedon chawani chu pathian du da na kan nun chuan ti ani masi athu anga kan om lo tlat ero chuan khandai nan na chitin reng shri sual na chitin reng chu alaron na sadon chawa ma se hemi tire tur hian nang le ke hi pathianin min awa chu ke mani mangin pathianin ti bo atumani ti ka kan hria tangaya tin pakhat kan soile lukangal lir thei chungchang bi ka hian min lo the dar sakula kan duwa zaila ya pathianina soi tura min pe kania kan soi zela eng lir thei chi po hi khokar ko nga po khachunga po ni selangin tlan chak lo tur khan kan pathian hian min mangai em awang hian zofa te kan nun na kan hum him theina turte kan taksa kan hum him theina turin lir thei zong song hi tlan chak lo tur khan tlan chak lo dan zir jok ro chu kan rama tu na chian na chi sang youtube lampang kan ngai tha accident te in thana in rong na te mi bo ruang char kan thacheu ani chanchin thalo hlir kan rama hria turatama chanchin tha kan hria thei to na turin
tuna kan soi zong zong kha ani vekta lir thei chungchang bi ka tlan chak lo turin kan in ngen ni selangin tlan chak hi apoilu toka tlan chak chuan accident a po hian anabi kem ema mishing po kan tlana chak taka kan tlan chuan kan hanin chui hian kan tuna bi kem em thinang hian lir thei po atlan chak pa a in sut pal chuan a effect kha ana tingani ti kha kan sha chawa chuwang chuan pathianina kan nun kan taksa kan chan himna turin kan in ven himna tur zokin afate min mangai sia wangin film khur theina chitin renga film khur telina ti kha min out tel tir bo kani ti kan soi du ve